kum dang kha chuan ni kum vel te kha chuan in a script om deuh ti khan thil ka kalpui thina lem deuh khan thil kha kalpui na sem me a kumina chuan takin thil kan ti chho ta tura nga yang ni kum lam kha chuan in entinan chumi chu kan pui chumi ten chung kan in lom chumi om lo hlan chuan in alo kan zo sak han tiang chi te kha alem khan thil ka kalpui thina hlo fa ka la ti chuan ka hlo fa lak te khan ti khan thilang kalpui thina ni khatiang kha i thalo ve em tak amoti na kha tam ve a kumina chuan khatiang khani to lovin a tak in thil ka rong kalpui tonga i haral khara tangin engma shelo phe chuanin tak khang thrin em ka tong kam ke ma komena tang te khan ti khan ang thei turang ber khan ka comment thrina ani na taka chuan mizo nun phung moi te mizo chezia moi tak te phauso ka du na lama tiang khanin hi ka kalpui thina hlo fala in kumina ero chuan khatiang kha kan kalpui to lowanga tak in thil kan ti to don ani mi in pui tak te min ha thok tak te khatiang kha kan tilang tuang ti ha kan soidu ani